abultan na chu lo langin Arthur le Jasmine te chu Zaira's Academy a chuan an thlengta Arthur chuan Adventures lam ni adu awangin Zaira's branch of the Adventures Guild a chuan vocal chota receptionist chuan lo biain engtin nge ka pui thiang cheu alo ti an receptionist ming hi Mary ani Jasmine chuan lo changin helai muna an lo kalna chan chu anaw Arthur ri heta zirve adu awanga exam nei tura local an ni thuin lo chang Mary chuan Jasmine le Arthur ta chu room danga chuna kalpui le Arthur hian a hmai khutlat na chan chu a hma a lalte chung ko ne na boina an nei to awang le midangina amel chu shil tuk lo sela atu wang ani Mary chuan room a awatlan pui nuin in mel shetin na chu room a lo ompa bula chuan nei a mai che hi Jasmine Flemwood ani thule ani chu A class ani a heta alo kal na chan ber chu hei anaw mi pa hi adventure class kaltir ve adu awangin exam ron nei tura local ni thu chu han soipa ruma lo ompa po chuan in me shetin a nei vein a ming chu KSPN Blade Heart ani thule ani chu Zaira's branch of the Adventures Guild a chief ani thu chu han soipa ma se KSPN Blade Heart chuan Jasmine chu alo shaviau hi ni apa chu nimin loka local thule entrance exam vel po chu adu chuan anaw hi ati tir khera ngai lo thu te chu alo shilpa ma se Jasmine chuan lo chang chuang lo chu ta KSPN bok chuan Arthur chu lo bein registration chu ti photangai do na ma se register na tura chuan aming diktak chu ngai lo thu le aming lem mata na adu tur chu thlang turin a han tipa Arthur chuan lo changin aming lem tura chuan no ti in min je sakdon nia alo ti chuan exam hall tura chuan a han kalpui ta an kalpa in Arthur chuan Jasmine ne na KSPN nen khan in she to ami tin zot Jasmine chuan lo changin apa nen chuan KSPN chu anin she hle thu le ma se ma Jasmine tak nen chuan anin she chin lu tuk lo thuin lo chang exam na tura chuan an vatleng ta exam ti a khan lekha nga ve exam ve tu ti na ni lawa an magic ne ang te chu an lo so jok hi ani an exam kal mang hi han soi joi la an magic man thiam dana zir le ability an nei tam dana zirin an class tur hi an then sang thina class a thaber hi S class ani a hei hi chu rare takani legendary class ti point an soi thin adota chuan A B C D E class om le a an soi tak ang khan instructor 10 an class tur hi an magic an man thiam dana zirin an da thina ni an valu chuan mei chinau pang pakhat hian instructor hne na chuan a magic vel chu alo show mol mei chinau pang hi daine white hole ani ti chuan instructor ming hi Emily ni ve thung daine white hole chuan water element mang chuan instructor chu lo bei thiam chu thiam viau chu ta a in rin lo lai in instructor chu an hnung loma alo om man dei misual tak tak chu ni se all sam takin a khoi man vek don ni chu ta instructor chuan iman no kor le element control dan chu i thiam viawa ma se chaklo na inei chu defense thiam lo tlat chu wang chuan class ya i omang alo ti daine hoi thol po in lom tak hian alo pom ve mai bok chu ta instructor dang hi lo lang ve le in ahming chu George ani George chuan daine hoi thol zo a exam tur ming chu alo pong le adot le a exam le tur hi Elijah nai kani ma se a document velan ena an share that le nuin practical a alo exam de to awangin a exam no nangai to don lawa an hi chu B class ani don ti an ron puang hal B class ani don ti an shiatin alo n2 puitling deuh te chuan mak an ti hle a chan chu an class hi a san hal wang ani exam tur chu George chuan lo puang le in a ming chu Lucas week ani a ming an han soi chuan Lucas chu phur le chapau zethian alo tong hal ke chu ke exam khera ngai don ami le a chan chu ka magic hi ka show off du vak lawa magic chak tak an leya in mu chuan e renga min da nga lang alo ting ha zung instructor Emily chuan Lucas week mo kumsom pakhat e manokor color chu light orange le i magic ability chu fire ani em ti na lo zot alo che chiang ngang mai chu ta Arthur Lucas an en chiang deuh chu thil sia thei chu nei chu Lucas benga tangani a chan chu te si po kha abenga seya elf ani ti chu sha chuak a umjia chu Lucas po hi elf ani ti na ni chu Jasmine po in Lucas chu
kumsom pakhat mi lek ni chunga amana core color light orange ani to awang chuan makalo ti ve hle chuta Lucas chuan instructor chu a han beita a fire element mang chuan alo be ni ma se instructor Emily point a art element mang chuan alo dang halvat Lucas bok chuan a fire magic mangin van sanga chuan meial te chu a thlo dar tir ma se chu magic chu ama Lucas chuan a control le theitlat lo chak chu chak viau rolin a element magic ability chu ala control thiam tok lawani instructor chuan lo puing halvatin a meial thlo dar tir te chu ati top sak Mr. Lucas week potential chu inei tha a magic poi mang thiam thokat viau ma se du khop lo dalai tur tam taka om chu control thiam tok lawani alo ti instructor in a comment na chu Lucas chuan lana in a fire magic mang bok chuan instructor chu Lucas chuan aron bai thut ma se Arthur chuan a chem lo vom halvatin a magic la ka tang chuan instructor chu aveng himani instructor bok chuan Lucas chu B class ani tu thu shilin a chuo tir ta ni adot lia chuan Arthur ni veta notia a minganda awang khan noti in heta chuan an kau to ani chuta an chief Caspian Bladeheart kha alo pen chuak George point makalo ti hle tinge heta te i local ve a tin zot Caspian chuan lo changin Arthur chu a special in a chakhle thule exam an nei tura po ama Caspian nen hian intum sele adu owanga helaya local ani thuina lo chang chuta George bok chuan nang chu double A class ni to kha inge ti tum tin zot le Caspian chuan lo en top turin a shil le ringot ti chuan anin be chanta ve khache anin sa tia sin chu ain thak le shi receptionist Mary Khan Arthur noti an shet ne na chuan a class omna tur hi lo shil B class a om don ani Adventures Guilda Arthur a om veta chu alompui ve hle instructor te lam chu lo langin instructor Emily le George te chuan voina B class an lak tam em awang le chung an lak te bo chu nau pang an ni veka wang chuan Caspian Bladeheart an chief chu thil omzia an lo zot ani Caspian chuan lo changin voina B class ang class sang tak tak an lak tep na chan le nau pang vek an lak na chan chu a soifia in la cm kumruk kalta khan Eleanor job le sepin kingdom te chuan inrem na kan nei to ni kha chu wang chuan theina nei chale a chaka piang chu class anga kan da zel ani omzia chu voina local Lucas poka half elf ani a chuan Elijah Naik poka Dwarf Kingdom atanga local ani ma se not ero ichu a background kan shel tuk lo awang le Jasmine te ne na anin nei ve de awangin miseng ani ka reng alo ti hetianga Caspian an Jasmine te chung ko alo shet na chan chu Jasmine te chung ko hi fire magic ability lama thaina an nei sang a chuan Adventures Guild ta po hian an theina chuan theitop an lo chu pui ve thina ni Caspian chuan lo soi le in Arthur chu adang lam le thu le apui tin huna phei chuan theina sang tak ala nei tur thu soin thataka anjir tira ngai thu te chu instructor Emily le George te ne na chuan lo soi Caspian chuan lo changin Arthur chan chin chu an soina sat thin thu te amanu kor chu kumnau pangte ni la ya ati nun to thu le anin be lai po khan Arthur chuan a chem man la ya chuan fire magic ability te movement speed chak tak te le element pakhat aya tam amhan thu te soin chungte awang chuan a special katinga mani alo ti sin chu in thlakin Arthur te lam chu alo lang Elijah Knight ning khan in tokin Elijah chuan voina instructor alo ven him dan te kha a tha ti thu le ama Arthur khan lo ti lo ma se ti atum je te chu Elijah chuan alo soi chuta Lucas chu lo lang ve le in enge ka mu hi B class te inin khom ni mo alo ti Arthur no chuan alo ngai na vak lo ni tur hi ni i boy ve ngai lawang dan bo chia ching te chu mel she ta tan po kan du lo alo ti ve mak Lucas bok chuan thinrim le chapau je thian tiang khan ek tin nge min ti ngam zo B class ni ve ve ma ila nang ni ang hi chuan ek ti ka ma ka stand at ang hi chu in phangai don lo ti pa in Arthur ho a chuan lo tham Jasmine chuan Lucas chu lo dang halvat Lucas point na thla ti chuan a kal hal de chuta anbul hnai om te chuan B class an ni ti chu lo she thoin nau pangten chunga B class an ni ngal der awang chuan mak an ti in magic chak tak na ya element chatak an nei pon ring bok Jasmine chuan khoya emo kalila Arthur hne la chuan lo ti
ma se kalmei na tur Arthur chuan a hret lo awangin khoya nge kan kaldun tin a lo zot let Jasmine chuan an kalna tur chu a hret thu soi na kalpui ngal hun pakhata hian ava kalpui chumun chu bi special ani Arthur chuan lo soi vele in an kalna chu aral muan hmel hle thu le borok po azang khai ti thu chu alo soi Jasmine chuan lo soi vele in a soi ang che chu ni thu le helai mun chu mi pui fel tak tak ten an chen jil ani awanga ral muang ani thu chu a soi ve bok ti chuan Jasmine chu hun zau taka chuan a han tlan ngal vak Arthur point alo zui ve bok ma se Jasmine chu arin ain alo tlan chak dai mai Arthur po chuan a phalo chu ta nge ti shet lo hi alo pok khudur dur ti chuan ram salian chi chu alo chuak thut chu ram salian deuh chuan mi puite chu lo bei ngal za ngai na nei me lowin mi puite omna chu ti chiein mi hringte chu ai pa chu ta ram salian chuan Jasmine le Arthur te chu lo muin alo bei ve ngal Jasmine chuan Arthur chu kalson tura shil ngal vatin ama Jasmine chuan a han bei ma se ramsa chu alan em awangin a khoi mai thei bik lo voi khat ni chu Jasmine chuan a han sat be pop a topa sa tuma a han zuang chu Jasmine chuan a balance alo thut mai chu ta Arthur chuan Jasmine chu alo dong man ram salian chuan mi puite chu lo mule in ani chu bei le ngal Jasmine poin mi puite omna lampan chuan akal ve ve ngal bok Arthur kalve han tum che chu anung lama tangkian King Gray ama thau chu alo hu King Gray chuan kal ngal top lo tur le a hun tak chu chang jok turin lo sil chu ta ram salian chuan mi puite le Jasmine te beituma alo zon che tia Arthur chuan a campfire element chu mangin chu ram salian tak chu a han sat pop a fu chiang ngang mai oi tam tak chu a sa zui ngal chu tia an ma ram salian tak an lo tha saka wang chuan mi puite po an lom hle lai lam chu ni in Jasmine chuan an chung ko chan chin chu Arthur lo sil Jasmine chuan an chung ko chu fire element a nana chuan trafilor chung ko an ni thu le Jairus Academy tan po hian an tho hlok hle thu te soi chun zomin an unaw zinga chuan Jasmine hian aman na kor atinung masabera fire element a anu le pa te hian theina tam tak an nei to awangin Jasmine chunga chuan anu le pa te hian rin na sang tak an nei ni boina omda chu manoko chu tinung ma le ma se an chung koin an nei tamber fire element chu an nei har em awangin a unaw te chuan an en sang thei hle chungte ani awang chuan an in chu chu sanin twin party hall member chu a join ta nin soi tuna chuan ama Jasmine hian fire element chu anei lowa kan soi tak ang khan wind air element anei zok ani chuta chuan thiam po thiam jok bok mun dang chu lo lang vele in te si chuan Arthur chu thil pakhat hian lo en reng mai chia ni na an omna satema wangle chung mai chia te chu tunge an ni ti a shet lo awang chuan a thin a lo rem ve hle chuta apu verian khan lo phok thut engei ti ti in te si chu zot te si chuan engma ti lo thuina lo chang ma se verian chuan a thil kan chu a hmu ve reng awangin te si chuan ein soi fe ve le ngal chuta apu verian chuan Arthur anga ma son chakai du chuan i train ve ngai ni ti pa in le khapu chiar tur hi lo pe kum ni chu ral le ta Arthur po alo lian to ngang mai midang te chuan Arthur a chan chin chu an soina sa thin hle ma se mak sa vot la thina wang chuan ani na dik tak chu an sha lo thina ni chuta Jasmine chu alo lang ve le Arthur no chu lo aw kalo hun to thu chu lo sil ti chuan Arthur no chu a thutna tang chuan alo chuk ti chuan jin kong thar pan le tum chuan an pen chok le ta ni olet nu tuma chuan ting zong in phot se kong in like subscribe comment share lama dekhan chanmin la pui ve vek don nia